chutia mi pakhat an som ve po ni lo om ve ngot an hu chuan anin ring theuh thup maya atul thuta khoi ngal thei turin anin bua sei ani chupa la chuan lifton chung kwa chu tiang em lo om pol lo ni lo hi a lo ti ru tham hama puji sa khriat la ya chutia tham lo taka a han tong chu an du lo khop maya ma se ni chuan ka tham lo cheu po ni lowa thudik ka soi mai ni e atia jesa po chu lom chia lo ma se engtia han ma chon tu nge kha thiam chia lowa jesa chuan ani le Mr. Lee chu engma ani lo ti si chuan nang chu Mr. Lee ai chon bon fe zo ngo an dia Lee te chu blood brother tan chu lom voi kha chu kan in sual ve to lom ma se ni kho khelo ka siam ani kha aron harle chuan atlak cham te ka khila lom takin a hole ta ri kha ti chuan alo in zir tang a thiam chak ta phiana nang ni ho hian lo ngai ro pui mai lom atia puja sa chuan chu pa thu soi chu oi vek tu ani am pho a kha che big lo alo dik tak tak ani chuan ani chu han be mai chi ani lo to pang a chan chu Mr. Lee po kha an ne lo na sadon do tuka Alexan an ne sak mai po jesa chuan eng ti turin nge moi lo kal ngang le tin han zot non le melma an nga tok to via ba ani lo zonga lo ton son chu thwa ati lo ni chu pa chuan eng vak a soi lem lo an pia dewa ko tual zola sonalian tak mayan da chu man la ya mi ni to ava pan na ya achunga chuan akut angata in sana chu moi hle mai atia ma sin da na hi an hiam lu to kan hi sang dewa daula mi tam zo ken an mu thei don alom atia puja sa chon chu pa thu sei chu kha thiam chia lo ti chuan chu pa chuan sana chu han choi kangwa maya ari telul nen ri tiom pon om lova mak an ti le mai engtin nge mo choi kan lop thei le an lo tia ti chuan sana keng pa chuan thingkung pakhata chuan alon pui tamai thingzar pakhata chuan han ngata ma se thingzar chuan a dol lova atliak taruk mai alo thlataruk maya chu pa chuan thingkung chu ke ai na chaklo zok tlat mai atia chu sna chu fa choi kang le om na nga ya chuan da le chu da me chuan to man an be boi ngam meu talo a chak zia chun muwa a chak zia a so vel ani ti an kheta thup mai chu ta pu sa chuan tai son ani mo atita midang ho po chuan makan tia tai son te chu amhing chun khweveka ma se he tiang hian an ina nge mai a kon kal chirang ti hi tu man an ring phalo ni blood brother ho tu pa khani an chung ko mel ma ni ti po an kha chiang bok ton hai de wa buena an nei neu le ngala tai son chuan kani na chuin khweve ta mo atia je sa chuan makati khop mai a hlau thonga a mela e ro alan tir du lo blood brother ho tu pa chu takin kanina nge mai ronin lan ta mo enge moi du ve tak le phobala ke ron tu mem ni atia law mela nga lan chu adu lo ni midang ho po chuan law mel putan tum lem lova tai son chuan mon changin phoba mo chu kata na lungai thlak le nem ran nung me lumang chawlom atia nang ni tha hi ka tum po ni lo ka khriat du chu Alex om na ni mai atia jesa chuan Alex sei zong ani chuan ka ni liam ta kha min chho san to i ron nang man lo chia ni atia ani mo tin han hoi kol vela midang ho chuan an lo en trap maya tai son chuan sona chu choi kang le banga chuan avom phei ta pop mai bang chu khuak dok maya sona po chu ke nuai maya a ke nok nuai ka chuan tai son chu lo hoi le lia Alex chuan kanau nei that panga lai a that to chu soi lo ke ma ngei mai in sual puya min lo chou boka alama tong emo ama pui tu ma piang chu tu na in muta kang che khan in ke cheve kang atita jesa chuan tai son han ne thei to chuan zinga nom lo ti kha chiang
chu wangin eng tin ma chang let lova than khat te pe chu an khuk tan ta pu ju sa chu huai sin mel takin omlo phe se chu an zawai chu an hlau to ngatang Stevie ngọ chuan Tyson chu hlau mi lo thung ro fa chuan Stevie hena chuan yom dan kha tlemin kun deuh ngọ ani lo chuan ati man chuwa ma se Stevie chu black o kata an ho tu nu kha ni ve tlat maya ama to ka in rin tok na na ya a hlau a mela alang lo midang song chu an kun deuh la pa Stevie chu a kun ve lo wang chuan Alex Bialnu ani boxi atan athlo donin an khia ma se Stevie chuan Tyson chu en kal mai si Stevie mu chuan Tyson chuan makati dewa eheu nang chu Stevie ni mo at khani chanchin hi asoya Alex Bialnu ni thu te I huai sen mel le mai I hlau ve lovem ni a han dia Stevie chuan black o katan ho tu nu ka nia chu wang ka hlo na chan tu ngom ve le nem atia Tyson chuan black o kat chu ka khengai ho lo ma su ka khriat jok chu Alex Bialnu ini ti hi ni chuan chu mi chro ni tak tak ani chuan nang po hi ka mel malian be ka ni tina ni chuan I om dan po hi ka ti thei lo hal khop mai atia Alex nen hian in thren makula nang chu ka khoi lo mai thei cha ni a han ti zuya Stevie chuan chu ti mo nia I khre ti ke Alex Bialnu ka ni chuan ka phatsan don lo ati boka ani mo ka kan ai ni huai sen dai mai mi patam tak ai ni huai sen ka ti ma se I a tel bok atia ro fa chu engtin ma aloin rol ngam lova lau thong tak chuan alo ena chu ta Tyson chuan I huai sen na hi chu ka chuang khom mai ma se Alex Ibial pa khan kanaute a tha hnem ma wangin phuba ka lak nge angai Alexa tak siro wa chuan phuba lak tan thadeu ka khachuak ta chi chu nong ma hian I tok mai angai don ani ati da ta lokal thai ko le atia Stevie chuan a kutum chu a hum wa a che du lo chu ta Tyson chu vakal hnaya ada ka chu na vuana chu ve la taksa chuan enga mo hi luang lut ang mai hena khia ataksa chu kan vot deuh tawong vong hena khre boka abulom te po chuan Stevie taksa tanga vot deuh sang lo chuak chu an khe thei nia jesa chuan Stevie alo tia atunu duat tak mai chu Tyson chuan magic lam hoi deuh hian adoi mek ni hian a khiat chumi chian na chu Stevie mai chu alo duka a mui te po chu alo duk ta chu mai ataksa chu alo dang talap maya a khong ti ta maya Tyson chuan Alexa kon lan ma chuan hei taksa ka thil da lu hi azual zelanga nakin loka chuan vot tin I thi sen da chu akhang vekanga I thi mai don ani atita Stevie chu a in ti chak hram frama Alexa wangtal po chuan chak taka om angai ni amit tui for khat po alat la lo ma se taksa chu vur vot takhian a met khong vek ang mai hian a kon oma Tyson chuan I huai sen hle mai ma se ka soilo kang ataksa hi en kol dam in tumani mo dam doi thiam na manga ti lumin tumani mo om ziom don chung lo ati dam dan ol sam ber chu Alexa alo let le huna chawniang ati le jesa chuan nang mi doi je pa eng wang nge me che chak lo jok laka kuti thak eng wang nge la kai tuan atia chu lova Alexa om na kan kha thei nem atia Tyson chuan ke chuang ka ti tu ka ti ne mai nang nge point in ti tu chu in ti ve ngai ne mai Alexa chu in biak thei huna emo om na in khret huna Hudson lui ka mak lo nga kang ti hi in lo soi don nia ti chuan le Tyson chu a chuak ta hoi po kan hoi let lawa an liam ta mo ti a chuan pu sa chu a tlu deuh nok maya akum au pa ve to a chu tiang bo wa ka rit tuk chu a zo to lo ni ber mai golfa chu na lo dom tho wata kapa in ti chaka ngai chak taka kan om ngai lai taka ni hi atia jesa chuan Alexa chu va zong vat teu rang takin lo let le ro se atia Stevie chu a mai po avar vek to tong po a tong thalei thei to lo a khong vek to ni a ru te chu khong chuan a met tran mek ni hian a khia
anh lu tuk chu tor po hang khop mai apo chu lo kal thaya Stevie engtin nge ong matia Stevie chuan theilovin kon tong atuma ma se soi tong an tong thalei theilo fia vak lo chuan ka thai min ngai to su a han ti ve boka midang ho chuan puan lum an kon la an tuama tuilum ten kon kenga Stevie chu an han en kol vela ma se chu chuan ataksa lum na eng ma siam chuak thei tatlat lo Tyson Khan ataksa tong an lum na pe chuak to chu ati to plat sia yong fa chuan kapa namdoi na kalping halila thain ka khia atia jesa chuan do than tuk dang kan nei lo ni e ke man Stevie chu damdoi in lama kalo fuayanga yong fa nang chuan Alexa chu wazong halte lo let vat tu ngani don nia atia yong fa chu in thak po in thak lo ama sui tu ga tlem song a thang suaka le chuan Alexa zong tuk chuan an chuak ta ngal namdoi in lama chuan Stevie po chu doctor chuan a thiam dan in alo en kol meka doctor chuan han en vel ngiala minute som no vela chuan pujesa intanu natna hi adang dai hle mai ka ti ka kha thiam ho lo mai atak sai han thil vot ain siam chuaka chu khoi tong lo kal nge ka kha thei tat lo India gai nge hetiang hian om ton ti ka kha thei lo ni atia jesa chuan ti dana om thlot lo bem ni atia om mai lo ataksa ti lum lo tum hin mai ma se taksa chung tongin he vot hi lo in siam ani tlat awangin pon lama tonga ti lum lo tum chiam chuan om zia om tiol vak lawang athi sen hi vot tel tatani atia chu khriatin aglo na khop mai nula la no pongte chuti maya thi ti ko ngai ngam lowa tai sunam hel chu ngai tuwa athina rem zual so mai doctor chuan akal sana CV chu akon thotra trak maya Alex chuang taka lo let le vat lo phei chuan Stevie chu a man lawang ti po a lawom to ni heti lai tak hian Alex chu Moon Palace lama khana oma lal ani anga a na chu thokin a buai ve khop mai chuti lai chuan mi pakhat hi lo kala bona som Peter pakhatina bedu che an lo tia chuno chu an lo tia alo hoi chuaka helai huna an lal thak chu muturin kalo kalani atia Alexa chu vakal naya chu Peter chu han en chianga ami talo del Alex chuan a thut na tur lo le atia an thut tira midang ho chuan Alex henu hi kan lal ma sa te tan pu lo thok to thrin ania chu wangin nang lal thak ni wangin alo to che ni hi atia chu Peter chuan Alexa ne na chuan Georgina thi thu kalo khria apoi ka tele mai ani nang khan kanin kong nge thrin sin atia Alex chuan Georgina chanchina khriat ang le a hun nung lama a chanchin te a sei chuak ve a chu Peter chu mit tui ro tla Alex chuan chu huin Georgina chu angai na hle ti a kha theya chu ta Peter chuan min lo zui ta che ka local chan ka khidang che atia athowa Alex chi chu zui phal an lalim pe de wa chuan angkal phei zela middle mani se akal na kong chu abuai me lo Alex chuan aum deuh dat zo ka ni kin deuh chuan lung lian deuh mai om na mun hin va thenga chulung chu Peter chuan a han ne ma amma lo ka chuan pukin thuko hi lo om chu ni in lunga han nem chi chu puk chu loin hong ko ta phot mai Peter chuan Moon Palace mun thu ko ka ni hi atia Alex chuan muang changin ava en chianga banga te chuan kung fu style khang hi lo in kera Alex chuan enin a then chu kha thiam a then te ro tlema zir ve te ulek anga yang Peter chuan Moon Palace lal ni to zong chu helai hmunai hian ka khuai thrin kum khata voi ni tal local thrina a ai tamero local theilo ti chuan nang pon helai mi hi lo ziranga ti chuan ni chakna lei thiam na polo pung zelanga atia Alex chuan a kha thiam midang tan chuan helai hmun hi thup tlat ania an lal te tan chawa mu thei ani ti a kha thiam bok Alex chuan lom thu soinan ti in chibaya buka kalome o atia ma se Peter chuan lom thu soyangai renem lal ta na ti ania lalini chuan hi chui chan pula lom atia chuta tang chuan ni tin chulai huna chuan Alex chu avakal thrina athil mu chu azira
ni tin mai chuan a thiam hnem tel tela tun ma thiam ngai do po chu chuak zela chu tianga hun a man tak nu chuan tum khat chu sena chuan Alex email kha adang lamania aron tia Alex chuan a kha thiam lo chu ta sela chuan dak thlang lo la a soi kha dik avun chu lo mam tel tela asam te chu sin siau maya tlangwal khosel email thatak angena lang athil zoi effect ani ti khia makati chu athil zoi chuan taksa po siam thathaya ma se a ko mu tu pitang kha a mel level moi vak lem lova engwang nge ma khana zoi ve lo le ti te chu ngai tu mai sti lai tak chuan ro fa kha lo thleng ve ta lol mai Alex ak lo zong khoi ange alo tia Alex chuan ro fa han mu che chuan ga tho khan an lo dang na sa ti khriat thei a mel te chu lo por fak maya mel khriat ngai lo lu phal ani lo wangin entin nge ro fa chu lo lu thei zok a khe chi bik lo ro fa chuan Alexa mu che chuan thil thlen dan zong chu soi ta veka Alexan chu thu khriat chuan a hun a kho gal lo a in siam hal sok soka ro fa chu a zui ve ta mi te chuan blood brother le Clifton chung kwa anin ti buai ti chu an khadau thup lo an ho tu pa Tyson le mi thar Alexan ti chu anin bai mai thei ti thlengin an khero deuh thup to maya Tyson a chan chin chu an khadau veka ma se Alex chan chin ro khasianga bakanom lo thuleng wak atam khop mai Alex chu a chak lo chuan blood brother ho chu an lo lian zelanga chu an du lo tlang pui Hudson luya anin beidon ti te chu lo kheto kanom le to Hudson lui hi to ri sawin an tlona satani ve boka bo wa va suk maya chu ta chuan Tyson chuan Alex chu alo nga ka Tyson chuan tun ma deuh poina tiang hian alo ti fo to thina ni ome an omna hmuna vakal chira va tha tak anei lain thren khat chu Hudson lui ka ma hian a kowa chu ta chuan a that train ti te chu an soi du zong takani hlom Alex chuan Mr. Lee chuan hne a chumin ho chuan blood brother ho chuan anin sual thiam nei an ron tir chuak zela Alex chuan alo hne zela wangin an ho tu pa chuan ama ngein ama chon to don tia soite po anom bok Tyson chu do theina tlem tel tela lui kama chuan ka khatla lo ngak to Alex chu angon lang thei hau lo mai anga gai po le midang chuan an nui zatna chan satam ting mai don ani Alex chuan angai poi mo lo hle mai tia soite po anom tran to ani ome akha token in sual thiam ve tak tak ho chuan anin sual hun a thleng to do nem ti khia chak tak hian abula thingpui do ga te chuan an va chola bo ko kan lo ngai chang ve thin ma se Alex bek chu a thom a mak mai sia Alex chuan Tyson chu angai poi mo tak lo hle maya te po anti to ni tran khat la chuan Tyson hian Alex bial no chu apo wang mangin a phuak beta ma se Alex hian in lan du chuang lo ma tinge niang le ti te ponom thren khat chuan Alex hian a hlawani ten ringa jesa la chuan Stevie chu chan ngei tumin doctor dang lo ko ve meka doctor te la chuan ankle dan bak an kha thei si lo kapu ti vak ngai na kan khatlat lo mu tha dam ti ri tumila atan po anuam to zo nga hetianga ankle dam kan tum hi chuan atak sa hina beilet ve a he potensium hian a metlet ve boxi na tuang na sel tuka akhongai thak e mai hadam takin mu hil se thazok lo mo antita khovela damdoi changkang tak po chu mangma se Stevie taksa chu ankle dam thei ani tlat lo pujesa po chu a beidong ve deuh tran ta ni e in thei to pin chua to abak chu ti thei vak kan nei to lo ni hi kalom lu tuke atia Alex po chu hospital lo thleng ve to Alex and Stevie han mu chia mai chu a mel thatna chu dabo lo ma se a taksa chu adang vek maya nun na nei mel po apu to lo amit meng mu tur po aum to lo ma se Alex tong thom a khia ta ka chuan chaw tak hian a kon meng vele troka Alex chu amit tuyatla aum lo hlanin chu tak maya ama wang le nga la alo tok na sajia a mu chuan
lo khơi lo cái là chú lo cả bầu top lo tuổi hi nia atia akal bầu chan tắc kha mel mà anh này lên dễ là vangin kung fu na su ka zir bel turin mun pa le sa khan a han let le khania Stevie min kha thayam tin akut chu vuana akut chu avot thlekan to ro fa chuan Stevie Alexa ro thlen to hi i kha thayam a han ti ve ma se Stevie chu aron hoi chuak hleka Alexa mu chuan hetianga min mu hi ka du lo tin a hoi son le Alex chuan apoi thleinem eng tian pon lo omla kamita chuan ni moi bekalom atia Stevie chuan nang hmule se hi be sei lo ila chu katlin to mi rawang ma se ka thi ma ngeya email voi khatchia hmule ka du em awangin kalo tang fa mani hi tuna chuan hadam takin ka chol thei to in ka khia atita Alex chuan ka thiam lo ni kabula lo fuai ve to chenia emo local san top lo tur chenia tin atrap ta jesa chuan chu borwa ka tak mai chu muin khiom ative khop maya han sei vak tur po khelo Stevie chuan i thiam lo ni theinem in thiam lo na turang ma lo alo tia chutia athimai tur chu Alexa chuan a oi theilo amit tui chutla zung zunga midang po chu omve tro ma se a in sum buai du lo a chan chu Stevie chu din huna hniam to ma wang le be sei om to lo wang ni ti chuan Alex chu a kon hoi chuaka Tyson chu khil nga lang chu tuna tong ani thumna ama be turen ka kalang atita chuta Alex chuan in zawai han min chu san teu atilea ma senak sta chuan kapu kan kalsan theilo che damlo din hun hi an hniam to ema wangin doctor ten kalsan lo tuan min tia an lo tia ma se Alex chuan min chua san phot mai teu atilea chuta na so chu an chuak ta nge Alex chuan a thil thiam zong zong chu a han ngai tu ale ta Stevie chu tran pui thei a in be sei ni chuta le amai mi ching wanga a kut chu a phak chuaka a chara chuan nem ta ti chuan a taksa chunga tang chuan thil engemaw hi kan luang chuak ni hian a khria Stevie chara chuan a luang lut zung ang hian a khria ta Stevie taksa a luan lut na chin chu alum tawang mai chu vera Stevie chuan Alex ka taksa kon lumtran atia a kon mengte po chu a fia ta deu Alex chuan a tha iziom tel mayang atia ti chuan a thil ti lai chu a chun zom zera chu ta le Stevie chu angai to na po a kon film le deuh tran ta Alex chu han ena email te chu avan dang to ama po khan tha thawa ma se vun te kha amam zual so tin ka khia engtin nge ni thei atia Alex chuan nui chung chuan kanin mukha ta min mu thamai mai ni kha ke ai chuan nang mai tha jok dei lom atia Alex chuan a thil ti lai chu a thoka ni ti a khia alom khop mai ma se adam len theingem Alex chuan a taksa lumna a peluta ma se tai sunan ada vote kon siam tu kha chu ala bo chuang lova tuna khui chuan Alexan lumna a pek khan a bet khui mai chawani Stevie chuan tuna chuan lo thi po ni la ka hlim to ibula kom to a atia Alex chuan i thi don hleinem ka kianga hun rei tak chung i om do na lom atia ma se Stevie chuan Alex chu ai en chianga Alex mail chu alo dang trana a mui te chu alo duk ve tran ta a taksa natna chu Alex chuan alak saka ama taksa alalu tani ti a khathiama Alex du tok te atia a chan chu ama anga anat ve chu phal lo ni a kut chu nam so na tuma ma se Alex chuan anem nget emaya chu ti mai in anam son thei haulo Alex chuan mun pa lai sa khan thil zong thiam pakhat aneya chu hei hi ni thil ti theina ko pui ba chu mangai na hi ni mi khring te hian thil ti theina ko pui tak kan neya chu ati chuak thei tu a omangai thung kan thil ti theina ti chuak thei tu chu mangai na chau hi ni ya
mi mangai na sadana zerzerin thil ti theina po anga zel mangai na tlem chuan na thil ti theina atlem ane maya chu tak chuni Alexa chakna thuruk po Stevie po kha thidai to turania engwangin nge tun thlenga thilawa lo la kan ti chuan Alexa mangai na khan to chelna pe ya Alexa mail amu ma chu thilovin alo theini kha Alex po chuan Stevie mangai na chu achakna bulani ti akhathiama chu wangin Stevie chu engdin huna po ding se phasan don lo thei chung chu chan hi manga anat na po chu ti damdana zong zeldon chung chu Peter Middle Khan alo zir tir bok Stevie taksa vot tak mai kha taksa chu na lut zela taksa chuan alo beilet vea ain ne tir thiang lo chunat na chu me hring chu ni ta se anin sual na sa to ngotang Alex chu Stevie mangai na chuan tumbo na apezual so wa achang chuan thil vot chuan man le trap te hian in khuya ma se tumbo em awang chuan taksa tang chuan lumron chuak le in chu chuan a lu lan zela Stevie taksa tang chuan thil vot chu apu chuak zur mai ni hian a khriata to pa chuan vot zong chu an chuak kimta Alex chuan taksa vot lo lu zong chu ama tanga lumna lo mang chuan han be let tir velea ne chho vezel bok Stevie po chu mui lo sen no lea avundang vek to te po chu mak tak mai na lo sen no le tanta mel te po chu alo no le ta sang maya mel thatak po chu alo let le ta tuna chuan adam le ta chuti lai chuan Alex chuan tai sona be tur thu chu alo thang ve mek boka tuna tanga ni thumna Alex chuan tai sona be don ti chu adau ti chiam mai thren khat chuan Alex te chu security guard mai ni lom ni an lo tia thren khat chuan ani ringot lo nia ako kin thiam na sang tak mai anei ni te an tia ma se tai son meu chu tu man an la ne ngai lawa ani point na ne big lawang an ti bok hot son lui po chuan tlo tu anga le zuala tuna tanga agai lo te a in sual go pui tak mai thiak tu rom don an tia chu en ve ngai tumin mundang danga tang point an ron jin sat pha hialani ti chuan le anin be ni tur chlo thlengta chung lo jin jinga chuan mei che pakhat mel thatak mai a local vea an hnunga chuan a then nu seon chuan a ron zuya chunu chu tunge ran ti chuan Kelly khani Kelly chuan Alex hi mulo na chin rai to khop mai seon chuan Kelly hena chuan hole mai da thain ka khia tai son chuan thakhat chuanga ngak ton ti chuan Alex po aron lalang mia lo bok tuna ti hian thuan the dak lea heng thuleng wak vel hi rin tlak tak lo tuna po hian Alex chu aron lang le chuang mia lawang I hozo kang miang atia Kelly chuan Alex chuan do ta soi ngai lo sin a local nge yang ke en du lom atia seron chuan a chakiringem a han tia Kelly chuan a chang lok lawa seron chuan Alex chu in sual thiam takani an ti chu ka khria ma se tai son kho hi chuan he don em ni o ati le fata apia de restaurant a chuan an luta anin no puak don ani mi te chon local bel zera restaurant po alun lai khop mai Kelly te po chuan do kan po an chang to lo do kan lian deuh hlek midang dang ne na kil ho ngai anga chuan an thut mai angai ani lo chuan do kan dang an pan hi chuan thut thein tur chu a all to free lo ni seron chuan adu che lo nangin an ra tram to em awangin Kelly chuan apoi theinem atia ambula thu te chuan tunge chak zo kang ti tho chu ni an soi lai ni Kelly chuan an thu soi chu lo ngai thak khiaw maya a to pa chuan nang thren nu tunge chak zo kai rin an lo ti ve ta hlol mai Kelly chuan Alexa chakaring atia chu ta zo to nu chuan a tum pui pa hin kha chiang lo niang Alex chuan a nei in ring tak mo atia midang ho chuan o aring ani ve mai lom chu lo ba Alex poi kha chiang big chuang mi alo chak mai thei sin ke chu Alex hi chak zo ka ring tlat ti in mel khriat lo ve ti dang aleng lo ani ye chu ti lai chuan an hnung lama tang chuan Kelly heta engei lo ti ve ti thom a kheta a han hoi phe chu Rose khaloni in ti chuan le Kelly chu tunge ni ta kha
Rose chu tung ni ta kha kan kha to lo mai thei ma se kan han sui zelanga in kha chuak le thei mai ang chu mo kali chuan Alex support to kan local ve a nang po local ve ni mo a han tia tum lo de win anin mukhom not mai chuta mei che pakhat khan ani chuan Alex tran tu in tam hle mai a in sual zo chuan in trap hlom do na ni hi tin tai son chu ala tran na khop mai a thlen an lo in choya chung zinga chuan Lindsay po khalo lang ve not mai Alex le tai sona anin beidon ti a khriat gol khan Washington atangin agon kalwang wanga agon thleng ve deuh chiani nu pakhat la khan nangni nula ho so ho hian Alex hi imbe se deuh nge in tran vek mai alo telia Lindsay hi chu tunge kan khrianga Stevie U khania ro si chu atran tiu te a Metro Sky Bank a kong kha na tau nu khani a ho sa ti khriat chuan nuwa du ta em ani kha chuan kali hi chuan a ho sa ti khriat ma vin adu riawa Ferrari car te po ai an kol sak nge ni kha chutia an ni thren ho ti to mayang an hanin mukhom an ti lai chu gal khada tang chuan neli po kha na lo mu ve nga neli chu food truck a tho pui a ka jan lo ni ta kha ni ngatinge heng hei che te hian Alex hin tran le lo tia ti chuan a kun hiama a thil ai lai chu aya Alex te in be lai chu gal khada tang lo en ve tu mani Hudson lui chu sei tuangin tlo tu anga thina tun tuma po hian chulai mun en tu a local chu an tam khop mai chuta pakhat hian pi le pu te u akal thei to lo tlat voina tan chuan kan khar lo tia mi khol ho chuan o tui kho tha so en kan tum mai nia ni danga po kan kal fawa ti to kan oma ma se chu pa chuan mun danga tangin en na wazong mai ta cheu emo ni danga in local le mai don nia voin chuan thil ti tu poi mo om tlat atia an kal tlang lo nan hui hen zam boka ma se to restraint kha chun lung oi lo en kol tuinia mi police point ni si lo mi pui to thei tu a siamania eng wangin nge milo dan bengot an tia tuta jek le midang te chuan lo langa an sek thalom khop maya am palian hlom boxi chu to goi so chuan an muin an ti luingam talawa han en mai po chuan han ti buai chi an ni lawani seron le kali te po chu an duangin an en nai thei don si lawa police hola chu anin rol ngam box si lo anin rol ngam lo chu sei lo mi pui tan chuan buena chuak thot ta se ari sa sana wangin mi pui chu kal nai lo tu ti chu an thu chuan ni top mai seron chuan police ho po hian nep ma ma ni tin ai en nai ve thei don lo chu ngai dan ani lo viau mai mun la tak tak atangin an local zela chutia lu tir phal bik chon nei chu seron chuan ngai dan ani tamia lo kan lu du phot chuan in lu tir me tu lo ma le anin sual lai kan en duwa helai tong te chuan kam hu fia thei bik nang avatia chuta du ti pakhat chuan Jack anni sa chu lu tir me te che ati ta hlau mai ti chuan alu du ho chu an lu tran ta a chung an lu ta mi pui thut na tu chu a om ve deuh hlaka ma se hanin sual na tu tak e o chu mun om thavak lo am bul lo ka chuan lui lian tak a oma luya te chuan an tlamai mayang ti a hlawm zo ka ni ngati nge mo tai son hian helai mun hi a thlan kher na chan an ti sap mai thren khat chuan atan hun za wangai theinem chu lova hetiang ang hun zim le che sual hloma hian alom a thiam zok sa chiang don an lo ti ve boka ros chuan a chak lo tan chuan dam chuang ena om lo don ani hi tin lo zam ve khop mai dam do in lama chuan puji sa kha amang ango to khop maya Stevie le Alex hi ni thum don lai mai anin khung ta tu ma kan lu suang cheu ati wangin tu ma an lut ngam box si lawa nurse le doctor te tak nial po an lut ngam lo an e tu pe tu pon tu ma an lut ngam si lawa puji sa hian Alex chuang tok em maya enga mo tak tu ma nei ni aringa a thuang chuan tu ma an ti boilem lo ma se in sual hun kha thleng don towa Alex la chuan la chuak box si lawa aron chualo ve chuan tai son chu athinari manga an chunga atruan le don ti po a hria chuta anghak thei talawa jesa chuan rom kong khar chu a hong ta doctor le nurse chuan an zui lot ngal vat boka rom chungan valu chuan Stevie chu khuma alo thua
mel chu lo sen no check maya rong chung la chu lum nuam khop mai Alex po chu Stevie bula chon thuin akuta lo von saka an thil mu chun oi thei do zo kani Alex zok chon mel lo chau mel deuh hleka alo la dang bai maya Stevie chuan thil zia chu a han soi fia chuta le jesa chuan voin hi tai sun nena anin be hun khani to sin engtin nge tai sun chu a hne thei ta kang tuna la he la chau mel box si tin a thla phang ran ta Alex chuan lungai su ka ti thei mayang atia ma se midang chuan an ngai to khop mai Alex chuan martial arts chu tharum nei ringot ani lo chungrin lama tanga tumro na lam zo kani ti azong thiam to a hne mai thei po aring tlat ani mun palesa an kal kha a hlok pui do hlek anyang jesa chuan atunu chu kwa kan chan to don che mo kan ti man lo mo le atia nurse te po chuan an thil mu chuan oi thei lo doctor po chu lo kala Stevie chu an huin mak an ti ve khop mai thil makani ti bak chu soi tu kan khe hau lo mai an tia Mr. Alex medical lam zot chian na inei du chuan kan welcome reng chenia an tia chuan engtin nge Stevie hi iti damdan kan khe cha khop mai midang kan enkol na zela po atang kai don ani an tia Alex chuan doctor te chu an na aza hleya chu wangin an ni aya chung nung zo ka lan chu adu chia lo nurse la chuan Stevie i thato hle mai an lo tia dak thalang an pe a adam lo ma ai khan alang tha zo kin an khria tu te mai po chuan ha dama doctor chuan uluk takin han cheka ataksa chuan thatlo na eng ma om to lo Alex chu Tyson be tu chuan a in bua se angai ta Tyson ka local do ne atia athuam no chu a han ha tha Stevie chuan khoyang ei kaldon atia ka ron le le thuayang ti chawin a chang kal lo meila alo ti dea Alex chuan ka kalangai ka lo in tiam to ka kal ngei ngai angai chu lowa khatiang din huna siam tu che khania phuwa kala ka ngai ni atia Stevie chuan ani chuan ka local ve don atia a tho ve ta hluai mai ni lo ve lo ha tam zo ko atia ada ka chuan a chela mi lo ngak zok don nia ati lea puja sa po chuan Alex kal nge ngai angai hleinem atia tai sona chak ziam hu chiang tu kha nia chu wangin Alex chuan a hne lo mayang ti hlawani ma se Alex chuan ka soi tuang khan ka thu tiam ka hlen ngai lom ti chuan ka on le le watang ti po ka in tiame atia a chuak ta ti chuan le hotson luya chuan mi an tam to viau maya an hnai atanga en theina po an khat vek to a hla atanga en theina phei chuan mi an pung khom luai mai Tyson chu ming thosa ani wangin ama chongam chu tunge mu cha khumrim po an tama hun aliam zela an sana te chuan en sek to maya Alex chu alo lang ha phian mai an hoi ton sek to maya Tyson la chu lungpui chunga chuan ngoi rangena thuwa tuiluang roi chuangai tha a in ti ha damani nakin deuh chuan sole Alex chu le an tia chu ve le mi ho zong chun hoi phei ta thuk mai so sumo Alex chu sole tin an in ko mu ta sup puka keli chuan ami padu em thin a thin lung an he thei tak lo chu chiang zo ka mu adu ve khop mai ma se Alex tak chu amu thei mai lo luya chuan long hi lo kala long chunga chuan Alex chu omania nga tin keli po chuan uluk le zualin alo thlek ve a ti chuan le ni e long atang chuan alo chuaka keli po chuan amu ve thei ta mi te chuan an phone an phora thlan la sup maya alano pan mel le maya a thadone a mel po that phian ti te me che than kha tho chuan an star phian le ngal Lindsay le Rose po chuan Alexa an han mu chia chu Alex tia va pan na ya va biak mai te chuan cha ka ma se mi puyan tam sui chu ti chi ro Rose chuan Alex chu alone nai zel tia chuan Alex chu so somo a mel chu van dang to a mai khan a mel a thadai to mai ati chuak lol mai
se on po chuan awamak ve apian te po so athasot maya alo ti ve a keli po chuan Alexa mu chuan tun ma zong ai na dang tha ni atia ma se ani chuan a sei chuak ve lem lo ti chuan le a ron kal nai zela mi pui ma chuan a kuna chi baya buka mi pui te chuan kutan lo beng na sokhop mai chuta Tyson chuan a to pa chuan i lo thleng ve ta mo hun rei tak lo ngak to chia i lo kal ngam don lo mo ka ti man to a ma se i ron in lan ve ta alom ome atia ma se mi pui te chuan kutan ben na sat em awangin Tyson na thu sei chu tu vak man an khelo Alex chuan Tyson chu ena nang hi Tyson ni ngai ka be sei atia o yo khedike alo tia Alex chuan a that chu ani lo zok ka thatang ti ka lo wangania chu wangne ka zok khek che atia Alex chu mi pui te chuan an ran zok ke moti mai tu hian an lom zok lat mai a chan chu engdang wang ni lovin longa tonga alo chuk dan kha bon em ani long chu vào kam nai te a chuan a ron kal thei ngot lova vào kam atonga hla deuh hleka chuan a dinga ti chuan Alex chu tui chunga chuan a ron plan phei ti tia a ron zuang vaka ti zok teang tui chu a ka fu hleka vào kam lam chu ron thleng phei deuh deuh maya then khat tan phei chuan a thlok ti lo thei ani lo tui phone la chu a ka deuh hlup boxi chu wang chu ni ma na an ngai sang hal mai ni Tyson chuan nau pang nge elain ring tok le mai mo min tha thei tak hi in ring ani mo kan khiang chu atia Tyson chuan hu phuk na chete ma nei lo savom po hlau lova a chon ngam kha ne ya Alex te mai chu a hu phuk lo khopang Alex chuan kal nai zela Tyson chuan min hlau mi lo mo in chi range o atilia ading thwa khosi chu la tran ta ti chuan anin to sil chi mai chu anin sual tran ta Alex chu chang viawa chuti line Tyson po khan ol sam takin alo dang ve zung bok mi pui te pon ngoi ta thiap mai enge thleng don ti mu mai hlau tak chuan an en thap thewa tu man tho man siam ngam lo Alex chuan mun pa lai sa thil jong ho chuan mang hal teu changa anin ne tok viau bok Alex chuan a thei to pina han tlo le a chuta Tyson po chu alo in dang ve pa anem phei pa boka nung lama ve chuan an leng deuh dong maya chuta position an la thalea anin ve le ta then mai Tyson chuan thanga a ma se thanga rengot kha poi mo bek lo tlat a chan chu Alex chu chang maya aduang tha ne khoi fu thei lo chuti line Alex po chu chang viau ma se tha lama chuan a hne lo wangin aduang in a khoi fu thei bik chuang lo a khoi fu let lau taka invent pa khangai ve tho sia ti chuan le anin be da tran ta chuti maya ol som chuan he in sual le hi a top to na hau lo anin be ri mel deuh lek Alex chuan a kut tum chu a han hum ro zual sawa a thei top chuan han nek phei ve da tran ta keli chu alo tang khop mai Alex chak nge yang che ita na thi ngai pon ka thi huam ti na lo phun ve sap sapa Alex chuan in siam rem pa chuan Tyson Stevie chunga ithil lo ti kha poi khop mai khami man kha chu ka pek ma lo che ka be dong don lo ania atia Tyson chuan nuya mun pa leis lalpan inilom ni mei chia liang ni lom ni lalgam te chu mei chi pakhata wanga lo thin rem ve te chuwa kha tak khai chak lo na ni kha atia Tyson hi chuan a khe fu lo deu mi khring kan chakna bulpui bak chu mangai na ni kan ti kha Tyson hi chuan mangai na lamangai poi mo lova a thiam na le fin na chu da lal ber zok lat Alex chakna thuruk chu nei ve don lo tia chiang khop mai mei chia te chu nom chen nan ba kam hang tang kai tak ngai lo kan khriat lo chu Alex hi a mela khan chau mel devin ne chin deuh khan langma se a chakna te chu Stevie ti damnan khan mang teu to ma se rang taka ngai ole theidan kha azio thiam tel lat maya chu tak chu nia akal don po khan Stevie le apol je sa te khan an khriat pui si dawa kal lo mai turin an du em maya a mel kha a chau mel wa ni ma se tuna tak hi chuan Alex chu a chak thato a mel te pon ngaya ole towa chu mai nelvin tumro na nen a thin lunga mangai na dik tak pai chung bokin Tyson hi ma chon me ka ni
Alex chuan Mr. Lia thina ikhia aphu ba lak na ta na inun na deuh thonga I ron da ve hi iti sual deuh lo mo ina zota Tyson chuan Mr. Lee lampang ka ngai tua lo blood brother member tam tak lo that to zong ai o khan ka ron ding chuaka chuan a to beka chuan tu po lo that mala poi ka tilawa ma se khami wanga kan hming than na chuai tu chau hi hum him ka do ni atia adik khop mai Tyson hian ama hming that na hum nan chau abe ni tu dang tan ma abe lo Alex chuan a kon be ma so ve da ta ti chuan le tun tum chu an kut ni lovin an ke an mang na sa a kha tok chuan atlu le zau thrin in khoi na tak tak theilo ma se an in khoi thu ta zeu me a Tyson chuan tui om na lama chuan a bo pheya tui kho tha om na lama chuan an in bo phei ta wak pai mi pui ta chuan kam hu ve theilo palang ti ni om tak hian an ring chun lo fan wak loma chuta Alex chu tui chunga chuan a in liluwa voi le khata Tyson chu on choi kang to thot mai Tyson kha na hne deuh ti don emo ti ton nuwa ama zok chuan a pai thu ve le ta thok mai ma se tu ya ania atlana vak theilo hum khem mai poa anin hne tok viau zela tui kho tha chuan a kon kho tha su mai boka Tyson join siam rem vata tui kho tha chu a khuchum maya chumi ka ka chuan Alex chu kon nek phei ta fuwa maya Alex chu lo in dang mana ma se lo in dan na chu ana thok maya rin ai na nek na ti a khia Tyson po chuan a be se ai lo chang ve bok alo in dan man kha rin lo telul nen chuan le Tyson chuan Lord of the Moon ini chan chu ka khathiam ta ma se naw ten an kon chan lo ngai chu ka be se atia Alex chuan chan ka ngai don hlenem nang ma zo khian chan ni ngai don alom atia avakal nai le dewa tui on kho thaka ga chuan anin khoi le ta chok maya a khudeu chuai ni hian a khriat bok Tyson chuan han nek lea Alex chuan lo dan chi ni lo tia khetowa a chan chu a nek khana lo tuka a kut chu lo la koya lo dang pop lo deuh chuan a kut chu a lo la koi thiam ta zoka chu tianga ti dan chu khoi tang nge thiam zok tin Tyson chuan mak ati deuh tran chuta Alex chuan kha tek tik kha ka thiam na la ri lowa lo bel man phei la chuan olsam takin ka pai thu theidon chen I kha a han tia Tyson chuan khatianga wang maya min hne khai ring ani mo a teu lo lutuk tek tik pakhat chau manga in hne thei ni thleinem pakhat chau a man thei lo bok in sualna hian atia chuta Tyson chu a vir deuh pop maya tui chunga chuan apil ta dai mai khoya nge om tak tuin huai chuan om emo ati lai tak chuan apia deuh lunga ka tang chuan a ron lang le ta fuwa maya Alex chu in veng man lo trepa chuta abo le ta thut tui kho tha zon an om sia a kho deuh chuai maya mu chu har sa boxi tui kho thari la chuan thom dang khriat ati har sa boxi chuta le Alex chuan na deuh takaka khoi fu ngai ni ani lo chuan a dik don lo atia a thil zok thiam thau be me chu mang turin hanin siam rem lea chuta le a in siam rem tak ma chuan Tyson chuan rang tak mai na kon bo phei lea Alex chu in veng man ta lo a bo thu ta thuai mai rang la tu tak mai chuan Alex chuan Tyson a ke chu man ve nga la Tyson chu rang tak mai a hanin bom bo le ngal atum nangin a ke a chu na lo man na wangin a pot lu ve ta thok mai tui chuan lem ve nual Alex chuan a bo zuya tuya chuan a hniam tran na a maya chuan chiang zet hian a hneka a puma chuan a hnek fu boka Alex chu a che fu ta voi khat na taka a khoi fu to chuan Alex hian hun rem chang dang a siam sak to ngai lo a khoi zui mol to thin chu a chak thin na thuruk pakhat poni chuta Alex chuan a khoi zal ta deuh ni na nga ya ma se voi de khata chun apo wa na nung ber me chuan mang le thuta Alex a din na tui chuan ti khang ta vek mai Alex chu che son theilo chuta Tyson chuan thawin chiang zet mai hian a nek ta sia maya Alex chuan chu be sei lo lutuk ani wangin ain ring man lo bok a nek na deuh bok aniang a leng phei do nok maya leya chuan a tla zoi nok mai ni kho khelovin a om ni hian a lang ta Alex chu a chak don toy mon ti line at lu ta rang mai chuta Tyson chuan ka soi to kha
tek tik thiam pakhata wangin tu ma an chak ngai lo thiam nei tro wangai ti pa chuan Alexa chu tham thowa tuin a chim thei china chuna wada tui chu han ti khanga Alexa chu akhang nan ta vek mai ataksa chuan Stevie chunga atiang chi khan thil vot tak mai ron in siam chuak turin a magic chu a mang le ta Alexa din hun chu a cheta khop mai a che thei box wi lo lo en tu then khat te phei chuan a chak don to lo nin an ngaya neli phei chuan ron pui mai te duwa tai son chu ne ngai na lo ni a thiam thil ko mang thiam e mai an lo ti boka me then khat chuan Alexa chu a thi to don nin an ngai bok tai son chun lo awa iti thwa hle mai an lo tia kuten lo benga chu ti lai tak chuan an omna lai mun chu a kon eng ta pup mai an mi ta vai rom mai a chu ta an han en chiang le dewa lui lama tang chuan eng chu local nin an khria Alexa tuina khan nan tlat to chu alo khideu tuama a ke deu phak phaka tai sona na ti khang to tang chuan Alexa chu voi le khata hena kon tho chuak lol maya a ke dak chuai ni hian an khria rang lu tuk tak mai hian an thlok phei fuwa mai boka tai son chu a su deu pok maya nunglama chuan a tlu ta thok mai chu thil chu tu man an be se do engtin nge kha khani thei an lo tia Alex chu han ti khang le to ma se Alex chuan a tak sa khang to chu atal khitaka pakat mai aduangin tai son chuan ati thei ta hau lo mai chu ta le Alex chuan tai son ne na chuan kala in zio zo man lo mama heti chungpon ipo wa chu ka beile theinia ka zio zo huna phei chuan eng tham ma ini don lo hi tia tai son chuan a ko ta tang chuan a tha to pin vocal niom tak hi an kap chuak phei pop pop maya ma se Alex chuan chung vocal lo thok phei fo fo chu alo ti tui ngal ta puat thei tlat mai engtin nge chu ti thei engtin nge thiam tai son chuan a khathiam ta hau lo Dragon style an tia Dragon chon me alan phu chuak thaya khatiang deuh khan Alexian ama tang hian me al chuni chi lo mai thei ma se thil lum tak mai sa tak mai kha ati chuak thiam tlat mai ni Stevie po an goldam na kha chu chuni tlat chu hun taka amang thiam ta tai son chona ka phei zela Alex chuan alo ti tui zela chuta vur them pakhat chu Alexa chuan tai son lama chona ka plate vea amal puya tak mai chuan a bur ta wa mai chu vele ading het thei ta lo abai ta sui maya atha zong zong amang thei ta lo chuta le Alex chuan a on pan na ya tai son chu oma thama tuilama chuan a the phei ve ta tai son chuan a chakna zong zong amang zo ti ta der mai a cha hlei thei ta lo amal pui lo hliam ve ve bok nen chuta Alex chuan nang hian Stevie do khoya tingo a top kan thleng thakang atita mi ta chuan Alexa chuan chak zok ni ringot adu tok lo tian khathiam enge thleng zel don ti khia chak takan an lo en zela tai son chuan khatiang khani lo thiamang ti kalo khelo ni min ngai dam ro khongain Stevie kha lo khoi lo tu kania khati suala ni atita Alex chuan chu angai thalo tai son chu thei to lo ti khia chu ti lai tak chuan blood dok zinga mi jack kha ni chin dewa duty pa sek deu kan ti kha alo kang hnaya tlan chero tin alo awa tai son chuan tlan chet mai lo chu ti thei dang nei lo thei lo chuan athowa atlan cheta mi te chuan oho atlan cheta awa han za puyum man lo tia Alex chuan awa zuya chuta tai son chuan tlan chepa chuan kon nekleta ma se Alex chuan akut chu man sakin a potlet phei popa apuma chuan a khupin a do ta pop mai chuta che chuan a ka tangin thi lo chuaka Alex chuan tui phone khau taka chuan a nam liam ta tui phone chuan a len vela thei lo chuan kon in hai chu tuma ma se tui phone a khau em awangin apil puita Alex chuan ne na chongta mi zong chuan makanti tai son kha athita em ni an lo tia ani thei don em ni an lo ti bok ma se thi ti chu an pom mai angai Alex chuan let lia blood pura da member lo ho po khan fer taka an pu ne tu ani wangin an za an hlau thiam boka engtin man tingam talo chude kian an lo ena jack po kha sek veo ma se engtin ma atilet ngam lo sek tung rangot po khom zia lo ti kha thiama engma soi ngam lo ni Lindsay chuan Alex tin alo awa Alex chu han hoi chuaka
Lindsay chu han hua anuya han pan naya enge kon ti ve atia o hei kan lo en che atia keli le ro step po khan lo kang naya an hlim tlang khop mai neli ro khachu a kon kal nai ve talowa Alex chu hadam song song mai keli le ro step po chu thata kena pia an hlim tlang khop mai masa tu mai Alex chu an du na an tilang to lem lo he thil thlen zon hu hian Jack Khan blood brother ho chu en kolangai ta an geng chu an tla chena sa ta khop mai an mi poimo zong zong deuh thaw chuan thideu vek to chu po mi pakhat lek Alex awang ani le ngal an tha na khop mai Baltimore po chuan chuan Alexa chakani tia hriatina thina rim khop mai Tyson Khan a tha arin te lu nen an nau pakhat chuan kapu in tin nge kan ti ta khang lo tia engtin ma ti theini to hrui lo Chris Phuba chu ladu viau mai la tuna chuan Clifton chung kwa chun chak to lutuk tuna hrui chuan chet lamia lawa kan om phot angai voina thi ai chuan voina nungdamin om photila naktuk lama ral chu kan la beizok don nia atia chuan kan chung kwa hetiang hi athleng le tu kan ni lo kan film khurangai ni tin ala ang na sakhop mai Clifton chung kwa hian Alexa an nei hi an van nei khop mai chu wangin ke ni po an mani nen in zom na tha kan siam khwa mangai ani lo chuan kan cheve ve kang atilea amai mi ching wangwanga athin lung chu aladam thei che lo Clifton chung kwa ve thung chuan Jessa chuan Alex heta hian lo thute chung kwa mi poimo ini to kha athia Alex chu athutna lama a boilem lo angai fran lo ve athia Jessa chuan voin hian kanin mu khom chan chu soitlang pop mai la katunu Stevie hi chung ko luwa kan da ve do nem ti ngai tu ho ani do na ni ke hi chu ka upatwa thil zong zong a hian ka fit tok to lo chu wangin chung ko luwa hian Stevie hi ombel se inge kan ngai dan athia Stevie chuan kapu chung ko en kol chu ka thei ve nang alo tia yong fa chuan Stevie nial lo atha nangma hian kan chung kwa kanin hatna satonia kapa nen po kan seidun to chung ko lu ini chuan tun aya chak jok le him jok hian kan chung kwa hian malam apan thei kan be sei tlat ani ma se chumi to chuan in pombe phot angai atia midang ho po chuan tu manan hial lem lo jalama chuan Stevie ani chuan Alex po ani ngal tina ani dewa Alex chuan Stevie chu aveng him tlat dona Stevie him ani chuan an chung kwa chu an him tina ni ma se Stevie chuan ka thei lawang alo ti dea Alex hena chuan Alex min chu puilok thei ngem atia Stevie hian chung ko mo phona in rol ai chuan Alex ne na nun pa ngai taka nun man chu adu zo kani Alex chuan kalang hiang alo ti ve maya an kut in vuan chung chuan pon an chuak ta pon lama chuan han uak na ta na ram zat mai a oma phul hring dup mai hoi kwal vel po anuam viau ti chuan kalpain Alex chuan Stevie hun har sa tak tak itoka ema wangnin ka khria ka ven ne to lo che wangin min khathiam don nia atia Stevie chuan thiam lo ani mi alo kema wanga ihun ton zong zong kha ka in thiam lo zok lo tu ati lai tak chuan tuema chuan hello helama tia out home an khria mei cheo ni an hoi phei vata min ko bem ni tin Alex chuan an zota mei checheng lam pang deuh mit meng moi tak hilo kala ko ve alo tia nui chung chuan hello Alex kaming chu hai ti real sania Tyson martial arts kovela khriat lo tak in ne ti te kalo khria mi te pon an soin sa khop mai che atia Alex chuan enge modu le ti na khathiam lo khop mai enge mo ma anel ngal lutu han biak ngal dan te chu Alex hian ngai na lem lo mel ma tam takan ne ya
an mani bum tu te nge po khriat vani to su mei chia chu ni lo se akal son ngal watang ma se mei chia ani wangin trong kam pa ngai tak chuan khongain min kal son thei ngem ke ni po hei kal le mai kan duwa atia enge soi zel tu angai thadu lem lo Stevie nen chawa an ti ti theina tu huna kal dei chu du ni Heidi chu anuya ambula vakal ve pa chuan Stevie hena chuan I pasal he kalo holok thei ngem atia Stevie chona khathiam lo viawa Alex chu I pasal tia soi ma sabek tu ni wange ro chuan ai nge moti lom phian fiam thuina soi ni ti po akhia ani po chuan fiam thu vek chuan poi ti em lo ve ma se I ho zoin a him pialin min pek le ro angai ton ania atia Stevie chu nui pa Heidi chu alano pan mel ve emaya kum som pasari borvel bak ani om lo ve han en mai po chuan mi hla om ani mel chialo Alex nena chuan Heidi hian ibulakal turena du che nei hi ma se ka pasari ni ti khai khton nia atelia Alex chuan ka kal chui du chiamo he no pang hian anga tan nge min du po I chian ma khatia thutluk na siam mai khachu afin thak ang mo atia Heidi chuan no pang ka ni to lo alo thia alung oi vak lo in khriat lo chu martial arts master ve tho kan hi o tin an ti pui tling viau bai ma se Alex chuan a oi chia lem lo ani chuan enga tan chia mo min du in sual puya min cho thon nge min phal don jok atia min rom pui tu han ka du che ni ke ma ti ve ka du ma se ka thiam si lo ania chu sakok chung chuan ka thiam ve cha ka ni min zo tik la ka du ni atia Alex chuan ani chuan a ha sat lo chu ka zo teu thon che nia a han ti ol sameta chuta lokin kumen sangai ni soi khre lam lo chuan atia chuanin sakok chung chuang tu chuan a ga chan kan ra pha ka ngai poka I ga phai emang chu mo ati poka Heidi chuan kum som ni kan ni dei to kumeng za nge mo kan ni irin le chuan ka ga phalutuk ti pa chuan abop sei tak mai chu han khai kang vela apian chu afu ve phian chek lam deu ma nei se model ke se zet zot ang mai hian atlon tlai ve chu amaya a mel alan no pan mel ema wangin a hleitlin na po chu atilang sak lo zo ve kani Stevie chuan awamak ve kumsom ni mo lo tia Alex chuan zona zo chun som to lo mayang tin Stevie chu amit meya chu lawa Stevie chuan abula kal chu aphal tho boka anni pani hi anin ring to ka chu wangin Heidi chu azuya trampui vat chu du ni ti chuan uncle zela an pia de wa chuan soko heroin thunga chulom chun fa pan naya Heidi chu soko chunga chuna chuanga anunga chuan Alex chu akan chuang ve boka chutia anunga alo chuan ve ta ka chuan Heidi chuan hei nga tingi kon chuan ve atia o kanin zio tiu don ani lom ni atia Alex chu a khil hai letling zo khop mai ma se Heidi chuan ole he tiang hian ami anin zio tiu thin kalo khrelowa atilia ti chuan soko chu Atlanta Stevie la chuan ngai that lo na chang po khanem lova chu tle ngol chu a huai sen ro le mai Alex hena soko chuan zio tiu tu na di la thil dang enge zio tiu be si zerang o te tia soko chu thu oi phian mai Heidi po chuan soko han thun dan pel chu athiam chak viawa minit som ni vel an han tlan kuang hu chuan athunun thiam beo to nakin deu chuan Alex hena chuan nga tinge min ngai no pan em chan kha kum som ni mel kala pulo vem ni atia Alex chuan I kum lam chu apoi mo ber heinem atia mei chia da chuan lan no pan an chak lain nga tinge chu nu chuan lan no pan adu lo em a kha thiam lo khop bai Alex chuan email hi alang no pangalom an tia Heidi chuan teu lo mai atia a korban chu alim chawa ta to ni om tak hi lo om Alex chuan chu a om zia a kha thiam
su gon chin chiana ani mo atia su gon chin chiana chu Chinese hovin chin chiana ta na an man train pakhat ania he chin chiana hi mei chia in an nei chuan mi pa tu ma an lamut pui lo tina ni mi pa an mut pui huna chuan he chin chiana hi amai na bo le mai thina chumi ma chu amai na bo ngot thei lo sirfai thei pon ni lova ti rai thei pon ni lo man lai le khabua Alexa hian he tiang san chin hi chu a chiak to thina ma se atak takin tun la ya a omang ti ngai na a khelova chu po Chinese rama ni lo leng hal mak ati dewa Steven hena let lewa chu adua he nu hi tuya matak chu ni tin nuam ati cha chia lo haidi chuan ikal mai don em ni voin he kha chu kan chuang le don lovem ni atia ma se Alex chuan min kha thiam la I thiam to thobin ka khia kan kal to me nge o atia haidi chuan khongai in mani chu fa chuan chu nuam lo in kal san chuan ke po kal ve mai ka du zok khongai in fe khachia atia angen ngol khop mai Alex chuan adu chia to lowa ani le sakong kan ho man tal hi min pek pui talula mani chu kal zu nuam lawa atilea Alex chuan entia hanti tungnga kha thiam chia lawa han pia dewa chuan Stevie chu om vea Stevie chuan apoi hleinem ti ni om tak chuan alo signal box si chuti ni tak sia chuan haidi chu office asoya chuan an zui phei ve ta a chung an valuta ke siong hena chuan an zaman nge avatia chuta do thelo tak chuan man mo deuh te o ka man mo nia atilea ke siong chu Mickey ania alo pat mel vak big lo chuta hei thuen nu imoi le mai ni mang no mo alo tia hei di chuan o ka tha thil dang ti thong ka nga lu tu khongain min man mo sak deuh te atilea Mickey chuan computer screen chu en wang wanga keyboard te chuan net deuh niap niapa nakin deuh chuan kapi kha sako kha daw ka reply mai ho a daw ka khata dolo zanga zelania chuan avain dolo sang thumani chu chuan kalo to mangche dolo sang hi ani mai atita haidi chuan engtin mo atia ava to em ve ati chuak lol mai Mickey chuan sang ni o achan chu kha sako kha kan nei that bekania a ho man po ato velom atilea avan to chutiang em ani ngai mi atilea Alex le Stevie po chuan mak anti ve deuh hlek haidi chuan Alex nena chuan engha motalan sui ve te atia Alex chuan an buina in rol chu du ve chi lem lova engma khwelo ang mai chuan angoi maya haidi chu lung oi lo sot khop mai Mickey lam chu hoi lea ka kha thiame mei chia ka ni wangin ram changa min lak itumani chiang mai agati san lui ni mo atilea Mickey chu nuya mei ziala han ste te ya atron tio khan poisai nei em chian ma sak tu lom poisa nei lo chuan holo mai tu ania khi an te che tin banglam chu akoka sakong ho man ret chu aloin tar thlap la taka athu soi chu adik thlap ani ti alang haidi chuan makatia atran tio kha chuan bangai zia kha man tlom te nia tuna aman chu akon sang tawak mai ni hena khia amu suange nianga office lama thokte chuan banga an tar chuan lo thlak zok ning le amu sual ni chuan a khebok si lo soi mai tur po avan roi maya chuta angoi te uwang wanga kapi poisai nei em alo te lea kapi min ti su ipi wal po kan dilo atilea ani chuan thrian nu poisa chu han pe wat te le chuan kan ching fel ma ni mai atia haidi chuan min bu mitum nin ka khia police hena ka kal don min bu min tum ti ka khia atita Mickey chuan chu chungai dan a thlak takani atia adokan noi tong chuan chemte alo phonga min pe don nge don lo ti chuan chemte chuan haidi chu tin ta haidi chuan hoisan takin pe lo taila engtin ngei tiang atia Mickey chuan enga i pe don lo mo atia
ang hong zo na chona hantin nai dewa ka zot liang che I pedon nge don lo atilea Heidi chu amit tui alo parola a lau thong deuh ta Alex chu ena pui a be sei deuh hetiang hi chu TV a po alo hmu to thruina Alex chu kung puthiam tak tak ani chuan a kon trompui nge yang ma se Alex chuan trompui a tum hmel si lo Heidi chuan tunge ka ni I khriat hun chuan poi TV awang ril sung ko fanu no pang pang ka ni hi kamhing chu Heidi nia kapa chu Dr. Benedict Royal sani kapa ina khriat vai chuan itana poi zokang ichem te kha dang hal zok mai te an ti vea ma se mi ki chu nuya ani mo avaro pui ve atirangota chuta Heidi Royals ipa chu Dr. Benedict mo ipa chu nga tingi ron khwe ve mai lo atilea chuta ti tak deuh tak chuan ipa chu tu po lo ni se in chung kwa chu eng ang chung kwa po lo ni se apoi mo lo kan sakori ho a I ho man chui pe ka ngai chu zong chu ni mai atilea Stevie chuan chu chum huin Alex hena chuan I trampui don lovem ni ti ni om tak chuan ang ho ko zawa Stevie hi chuan trampui adu ni na lang chu lova chu tianga lano pang tak mai chem te ne na tina vo ani chu thil hmunuam po ani chia lo Alex chu che ta tum mi lo makatia ma se Alex ngai dan ve thung chuan ami mangai te chu aveng hi mani theye chumi wang chuan aming po thang viaw ni theye ma se mi zong zong trampui zel ero atum to lem lo a chan chu buaina an nei sa chu tam tok to viawa mi a trampui chuan buaina an nei bel zel zok ti chu angai dan ani deuh to a chu baka tuna an thil mulai mek hi roma man lok sa vek ani angem ti po khriat ani lova Heidi hian lema chang po ani mai thei chu angai dan dik tak ani sakong khal zotio tu ngai na ti ya ma se aruk tak chuan alo thiam sa deuh reng sia chung te chu a khwe ve vek Stevie hena chuan a zong zong a soi lo mai zok ani chu wangin engtin zel nge a don ti chu thlir thlang ta zok ani chu ti lai tak chuan mak tak main mi tu te mo hi office lampan chuan an lo tlana an mail an chuan an nel om lo khop mai Alex chuan uluk takin alo en zera chu thil thleng chu chan chop ni hian a khetlata office chunga chuan an ron lut ta tuk mai eng boina ngen ron siam don le chung mi sual ti to mayang lo lut huk ho chuan case yon hena tong chuan poisa andu ni nan khevea Alex po chuan en thuak thuaka an vei deuh thuak hlom boka Alex chuan hetiang mi sual rol hi Clifton building bul ngai me a hian lo omani mo ati case yo chuan sang ni chumin pela fela ni mai ati ta ka chuan miki le chung mi sual lo lut ta chu anin thuwal ani zokang a ti ngai dan an nei le fata Heidi chu Alex hnunga tlam phei pain sang ni ka pedon chuang lo che min bumani ati ta Alex chu malama anam pheya miki chu angai dan ani ta lo khop mai Alex chu ma se ama pui tu mi suan an lo kal bel nual boka ala confit luang zel Heidi ani chuan poisa nei lo tak tak mo ma se thon chuan a chuan ngot thei lo nia ati lea chu wangin ti dan dang ka khia kele ka thian te hi zan khat chu min han man puila ti chuan sakok man man kha kan ngai dam mayang che ati ta Heidi chu hlau tan ta misual dang kha chu om lo se a maya va ben mai tak khana pa ma se chi lo chu ti lai tak chuan zong lai no pang thon khat an lo lu ta an zinga pakhat chuan Heidi hena chuan thian nu heng ho hi ti boi du su hox geng ho an nia an sual te mai nia mani pon hetiang hian midang an ti boi to a poisai pek lo vai chuan an that ve mai ang che an lo ti ta kan thian te po to na hian dam doina an meka an hlo mania an ti boka zirlai dang ho chuan boina siam lo zongin omongu khai tin Heidi chu an ron chan ve ti deuh bok Alex chuan Baltimore Hawks gang ho mo tin a hriat ngai alani chi alo zirlai ho soidana chuan an nu na rong ve tho khat le ni na langa hetiang hiam mi poisa an chu sak fo ni na lang bok Heidi chuan ngatinge in hlau beile tila kan he thenge nge yang ti in zirlai lo lut hena chuan a soya
chu ta Mickey chuan he nu hian engma a kha thiam lo ni hi heng zong lai te hian tu te nge kan ni chun kha chiang khopang chu an khria chian em awangin an ron soi fian ni kha chu wangin poisa chu min pela emo zan khat po kha khoi ma zok zok i thana ngai alo ti lia chu ta le Mickey chu an kal na ya heidi taksa chu han khoi atuma chu vele heidi chuan amaya chuan a nekta akapa chuna pe sak boka kut athak chu nalutuk lo ma se a thei top a athak ani wangin Mickey chu nunglama apai phei nok noka a in pal tlupa nok deuh tak hian a tlunuai maya on thole tuma ma se a ke chu ati ul dewa adingil hle thei ta lo Alex chuan makti tak chuan an lo ena he nu hi a in soyang ani tak tak don ani mo nge nia ati fu ve mai atia Heidi chuan tikhan in huthiam tu em mai chia ka ni wangin tu ma min zom su atia Alex le Stevie chu anin ena thil thendan chu makan ti khop mai ma se chet la velo chuan an la ding ngoi ranga misol dang ho chuan muin an tim be deuh hlek zonglai no pong ho po khan an en dan chu adang ve ta deuh chu vele Mickey khan ingein khriat natingin din ren sono so vaman ta cheu zanin chu ke man ka sui sabe don alom atia chu vele mi sol ho chu Heidi man tu chan tlan pheita ma se Heidi chuan a hlo mel chi alo a ko chung tong chuan ngun nam niom tak mai hi in thlep thei chi kha a phok chuaka ti chuan le an in sual ton ta a then chu a thil ken chuan a hla fu a ren ai de in Heidi chu in sual lo thiam bok chung mi sol ho chu lang khoi fu hlei thei ta tat lo ma se pon lama chu mi sual dang chun lo kal bel zela he tiang rang ani chuan Heidi hi a thiam na in thlin ma se a thai na tlin don lo Alex chuan in rol ve hun Alex chuan en wangwanga in rol ve tulin ala kha chi alawa thil thleng chu a en chun zom zela chu lova Heidi hian an ne bio bok ma se jong lai ho khan i tompui ve tengu an tia midang local bel bong nen an tompui ve ta ti chuan an in phek sual ta luai maya Heidi po chu a him vek seng big lo a chang chuan an pet lu ve to pa ma se jong lai no pang ho khan an ron pui wangin a tho ve le a an beile zela mi sual ho chu an chak lo deuh jok tran ta jong lai no pang ho chu kung fu thiam lo ma se an phur ve kham khima a rem man ruwa an la an che ve thei viau mai ti chuan le mi sual ho chuan an hne tak si lova chuan an in thiau filim da Alex chuan pui ngai lova an hne thei ta chu alom phian mai Mickey ro kha a ke ti na ta wangin an thiau filim ve thei lova min long hak ta cheu atia zolai ho chuan an lo nuya in ti pa ve te lu nen tun ma tang khan lo belian ngamila chu kan poisa chan tam tak kha kan cha nom si lova an tia an in chuang hlom khop mai zolai pakha chuan ale peka chuan kan bele zel tuang atia tun ma kha chuan mi sual ngolan ni wangin an lo hlau ngot thina Heidi chuan zolai den hena chuan lom thu soya a then chuan hliam ve deuh hlek ma se hliam na tu man lem lo thian nu nang po itu khop mai i huai sen wangin ke ni po huai sen na min pe ni i ming i soi thei ngem an tia Heidi chuan eng wang nge ka ming ka soyang in thian ka ne chuang hlei nem atia chuta an zak ta deuh a ka ti mai ni kha ka ming chu Heidi nia ka pa chu Dr. Benedict Royals chuan a bak chu ka soi thei to lo chuan no pang ka ni lova nula pa ngai ka ni to bok atia zolai ho chu an nui deuh tuta ala no pan mel sia in ring top sia a umvel an han mu chuan an lom deuh te pon ni mana chuta an zinga pakhat chuan khatia buai taka kanin solai khan eng mati velo pakhat chun mole ati chuak ta medang ho po chuan ni than khatina tak kan tok lain him piala ompi kanom tlat Alex salam chun hoi ta thop mai chuta Stevie chuan Alex kan chuak to mai don am ni atia ma se jong lai ho chuan an chua tir mel talo Heidi chuan in sual lai kan long hu thina i thiam zia le i bon zia te an soi mai ni ravin atakin kan huwa kan lo ngai sang ve chia ma se camera la tu ten omlo chuan in sual pe lo ani mo
midang trampui na ai nang ma lak na chaw ngai tuan ni mo atita Alex chuan eng tin ma chang lem lo mi than khat chuan haksat na nei te pon ni mai thei sin ti tok pon om ma se tam jok chuan an tran lo in suala thiam tak tak lo niang khang kan lo mu ta kha chu lem chan na mai niang ni chin mai khan in sual tak tak na thlenga a chet ngam mi lo kha an lo ti dea an zinga pakhat chuan ngoi teu nimin po khan mi sual ho khan to lok sing khat min su saka tu main chen ngam pik chuan lo kha voin chu hai di om wang mai kam be let ve ngam chong ni kha Alex po hian angem mu haksat na nei ni mai thei sin an lo tia ma se hai di chuan chu pom thei lo a chan chuang ngonga chem te an tin po khan eng tin ma om lova in sual thiam lo polo ni se mi pa ngai chuan an bulami te chem te ne na an fok zon an tin to chuan enga motal an ti thrin chu wang chuan Alex chu eng tin ma che ta la lo ha mak atini chu ta hai di chuan ho du tok tengu voina tan sona to ke in ti hlim duran restaurant lama kal jok teng khai atia te chuan pon lama chuan han tum chu mi sual dang zadon rol chon local to khup mai le eheu an lo le ta an tia an meng phok ta khop mai tuna chuan beile chi dongwal an ni ta lo an tam to lutuk chu mai ni ravin an kuta chuan tal tum te chem te an keng fok mai in chunga chuan an lo lut ta miki kena ding hlei thei lo chu an ron kai thowa heng ho himan ngal ko kam poisan ba vek chu lo wa min beile ngam boka an phu tok chun huang ati ta mai zirlai ho chun ngoi ta dak maya an ti fu viau mon ti line tu na boina an to le me khe chu han beile chi ani to da hau lo an ma ni khoi tu te zong kha an man khom ta vek maya hai di po khan man tela Alex te po an lo om ve wangin an man tela ngai in nuai thim de wa hian an da khoma chu ta le miki chuan apol te chu signal han pe jewa zolai than khat te chuan man beta chem te nan khoka chuan an tina than tum ta mai chu ta kapu khongai min ngai dam teu kan ti suala ni kan beile to ngai lawang cheu an tia hai di chuan lau thong takin a lo thia engwak ma ti thei anei lo chu ta an zinga pakhat chuan mikin hena chuan khongai min ngai dam te poisai du chuan kan pe an che kan nei zong po kan pe me ang che an tia miki chuan poisa mangen engkim hi chin fel thei ngai ne mo ani chuan chin fel thei na chance ka pe an chu in poisa tho khom zong chu tluk le ding on khata tlin thei chuan in zawai nin chuakang ma se ni lo chuan in thivekang ati tamai zolai ho chu an khil hai khop maya mi ho sa tak tak chu an ni hloma ma se chu tiang taka ho so over chu tu manom lo an zawaya poisa tho khom chu atam ve thei viau mai theya ma se tluk le ding on khat chu en ti kong mai na tling khom thei lawang an mang ang tran ta hai di chuan Alex chu a hongoi ngoi mai a thinarim hluah maya chuta miki khan le in hun chu top ta e ti chuan a lan dan chuan tu ma hian tluk le ding on chu in nei don lo ti langa chu wangin a chin fel dan olsam in nun na lak mai hi ani ateta le tin zolai than kha chuan honga chuan chim te chuan an tin lea zayan tumlai tak chuan Alex chuan login alo ti veta hai di chu thinarim khop mai tuna taka engei ti don alo tia Alex chuan min lo khathiamula soifel dana om karing atia zirlai dang te chuan min pui kan mo hun lai zongin a ngoi tata tuna taka enge ron tong vele an tia an phun deuh nuai mai chuta miki chuan ngoi teu engei soidu chu man mo takin soite ani lo ve chuan nang po he boina hian itel ve ti khathawang che atia chuta le Alex chuan Stevie lam chu hoya phone chu pe a tui mon hena hian message son tu kana ti zewa chuta miki lam chu hoi let le a engma soilo chuan angoi le tamaya miki chuan ka khin nang chi ani ni e poisa chu in theidan danin in dap khom thayang ma se in nei dai thelo chuan engtina motal kan chin fel chu ngai ani midang ho chuan kapu installment ang talin ti dan om lovem ni kan nei hun huna kam pe chenga chu tiang chuan kan rol zo ma chu kan pe chenga an tia ma se miki chuan
ni lo ve tu na hian in nei bak zong chu ti fel dan om lom tin mai chi thren khat om ho chu han en kuala chu da Heidi chu aba na chela nang ma tong hian bul kan tron don em niang atia Stevie lam chu hoi phei le a a thado ne in poisa nei dai lo na chin zong chu in taksa mang hian in rul vekang atita zirlai dang ho chuan lokin soi fel dan omang chu tiang lo deuh chuan an tia ni e chance min pele ro an tia miki chu nuya helai hmun ai hian in thu om tur kan ni chi alawa chu ta zirlai pakhat chu lo kal hnai a ming chu tet ania ani chuan poisa nei ni ma na miki chuan enge ni a han tia kam poisa tho khom thei za thi kan chut khom photanga chu min ngak lok thengem atia chu ta thian ten hena chuan in zangin tho khom thei don tina han zot kwalta miki chuan hun tlem te pelea tlu la ding ong khat ling khom turin engza thu nge tho khom ngai chu an han chut khom ta then khat chuan kan chuak thei don chuang lo an lo tia te chuan ka khria lom ma se kan thei to kon chuangai lom atia aruk chuan an in ron khom ta sap sapa an din hun chu chiat to ema wangin a tul an ti ma yangai ni Heidi chu kan tong chuak ve la ta a om zia chu tluk la ding ong khat po chu lo tho khom thei tai la heng ho hian a ai taman du zel don atita te chuan i thong ring an lo hriange atia ti thei dang kan nei chuang hei nem kan dam le thin ka ni to hi in hial boi lo hian kan dam theina ni phut chuan poisa chu kan tho khom mai tu lom ti mi pakhat chuan a kan sei le Heidi chuan mi ho sa tak tak in ni mai thei ma se in sum kha heng mi den hena pek ringot chu achi lo nakin zela an zong chang don chuai chuan hoi sen takin gam belet angai lom atita ma se tu na chuan man ruwa thatak tak an nei towa a ma ngu tha chuan an hne mai thei a kanom lo ma se Heidi se chu adikan ti boxi te chungai to na boi tamak mai nakin deuh chuan Heidi soi kha adik nia khriata wangin ngoi teu kan nu le pa te phone nila heng misual ho hi beile theidan om takin kan din mundik tak hi isoi tengu antita chutia phone an mang chu misual ho chuan enga vak man ngai lawa achan chu poisa an nei theidan tuan dap ni an khria chuta tet chuan kapa ka thian tenen so ko chung chuan na huna khan kan leng howa ma se misual ho house gang ho khan lo langa min mana poisa min di la hei min tha ten vo nia avatia apa chuan chu khriatin enga ngatinge an man chu in ti boi mi ngatinge chung lai da chun in vakal o atia apa chun phone da dai tet chun a khathiama apa o tong khan geng ho chuan hlau hle ni ti a khathiam mai bedang ho po chuan an chung te chun phone dia ta ma sa tu man chan na tha an dong lo ti vak ngai na om ta lo engtin ngan ti zel don le episode dot le kan kon ti don ni o